Krista din channa October ni som pakwa isuan azirtir te shia thiamna ape tichuan pathian lekha thu shia tan an thinlung ati fingta a lukabung somni pali chang somli panga Krista thu soite hi ngai hlut tur ani a atu soi ngai thlatu te shia thiam dan ang chen lek ni lo ama Kristan angoi poimo ang tak zokin kan ngai poimo tur ani tun hmalama ama nge in alo soi to thu tak te chu ala chuak le a atu soi ngai thlatu te ma a chuan van en na nen a hlui thin ani chutiang chuan alo wadang lam thei em soifia a han ni chuan omzia le en na le tharau thil ni na thuk jok anei ta thin ani Krista chu a thole hnu khan a hnung zui tu te hna shia thiam na anei tira chu pathian lekha thu shia thiam na nani setana vervek na hnathawh awangin engkim adang lam zo to a thutak te po zirtir na dik lo taka hlia tir ani zowa mishing te hmu thia mai thei po ani lo hial mai Kristan atlawm na le hnar le khenbe ani tur thu a soipo khan zirtir ten a omzia an man thiam thei ngang lo zirtir na an don danin Krista chu leilal ram din tur angin an be sei tlata ator na tur chungchang a soipo in an man thiam thei lo Kristan azirtir te hna thutak hril tur alanga hle chungin livia chi te dan le in thoi na hlan chungchanga eng an don ma an son pui lo awangin chung chu a hril mai thei ri lo eng an don chu poma ma son pui tur an ni lain eng lian zawk dong turin rem chana an nei chu an hmang tangkai ta si lo ani chutiang bokin tunlaia Krista zirtir te hian thutaka thil poimo in pum te chu an man thiam turangin an man thiam bik lo midang te hna thutak zirtir tu te meu po hian van an thlen hma lo chu varna nei lo tur khopin an rilru angong ani ma se rilru te hi alo zima engkim shevek to anga an in ngei vai chuan thutak zia rang an hriat riai ruai chauh chu ma an son pui lawang an tan zir le hriat bel tur om talo ni awm takin thenkhat chuan an rilru te an khara lalpan hmalam pana hruai zel tumin bei pawh ni se eng don bel turin an che chhuak chuang lawang eng pheneuh neuh hmu a an in ngei na hmuna chuan an tap tlata chung chu zir bel zel tura thutak te le thutiam te khai diat chhawng chu ani lek zawk si ani pathian ṭihna nena in ngai tlawm taka thutak zawng zel tu te chuan lawm man dongin ama an len puyang rilru in a pom tawh thutak te hi zirzau zel thei le hmasawn pui thar zel thei ani rilru in a hlutna alo charin chawi san ngaih hlut le tih thianghlim alo ni thin